Vawiin hi July ni 14 2021 a ni a, a hmasain Hringnun Lamtluang Project thuchah min lo ngaihthlak sak thin tute zawng zawng Lal Isua Krista hmingin chibei ka buk cheu a. Tin, YouTube channel lama comment lo dah thin zawng zawng te nangmahni vangin he project chhunzawm zel tura phurna, thathona leh chakna te ka neih phah thin a, inza chungah lawmthu kan sawi nghal ni bawk sela tha awm e. Tukin kan thupui atan chuan Setana thang kan hriatfiah theihna tur lam hawiin an sawi kan tum a, an thupuiah hian a ni lo lam tih hi kan thlang deuh tawp mai a, hmasain Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm number sawmpalina chang khat atanga chang thum mi a chuan a rilruin Pathian reng a awm lo a ti a, an chhe zo va, thil tenawm tak an ti a, tumah thil tha ti reng an awm lo. Hrethiama Pathian zawng reng reng an awm emaw tiin Lalpa chuan van atangin mihring fate a zuk en a, a ni lo lamah an peng ta vek a, bawlhhlawh takin an la awm ta hlawm a, tumah thil tha ti reng an awm lo, pakhat te mah an awm lo. Lalpan a thu kan za tan mal min sawm rawh se. Amen. A ni lo lam tih hi Bible-ah hian hmun hnih ah kan hmu a, tuna kan chhiar chhuah tak Psalm number sawmpalina chang thum thu bakah khan Rom khaw mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bungthum chang 12 ah kan hmu bawk a. Tuk inah hian a ni lo lamah engati nge ringtute kan lo pen leh thin? Engati nge thil tha ti reng an awm lo tih tur khawpa kan nun hi kan lo hman leh thin tih hi i mawl mang taka tawite han sawifiah khan tum a. Rilru tawngtaina nen min lo ngaihthlak sak theuh turin kan inngen nghal ni sela tha awm e. Kan thuchah hma lam ah khan kan zep zeuh tawh a. Ringtu nunah a ni emaw, ringtu nun loah a ni emaw, thil reng reng a ho mai mai a ngaih a, pal bawrh bawrh hi nunah hian a bet tel emaw tih tur a ni a. Setana hi a fing khawp a, kan inrin lohna laiah chat chat hian min kher a, keimahnin a thang a ni tih kan hriat chianna laiah hi chuan mi a kherh nawn duh mang mang lo. Kan hriat chian lohna lai atang ten thil ho te te hmang hian mi a rawn bitum thin a. A ni lo lama kan lo pen thinna chhan tam tak hi chu a tirah a bul tannaah chuan ho mai maia kan ngaih thil hi ni zel a ni. Setana hian ringtute min hnehna tura a strategy hmanah hian a a hmanraw hmanah hian a hmanhmawh lo a ni. A prof a che professional lutuk a Setana hi. Min thlem thlu tur hian kawng dik lo min zawh tir tur hian a hmanhmawh reng reng lo. Amaherawh chu kawng dik lo kan zawh a ni tih in hre miah lo va, muang changa sual kawnga kan tawlh luh theihna tur hian thang a kang thiam em em thung a ni. Chulaiah chuan kan bul tanna kha chu ho mai maia kan ngaih thil hi ni fo a, sual nih pawh kan ngaih loh thil kha a ni fo a. Chu chuan zawi muangin kan lo tih than chhoh zelah khan ngaiah min neih tir a, pawisak lohna a lo lian chho tawlh tawlh a. Chu chuan kan hriat loh karin sual khur ah nghet takin min lo hnuk lut thin a ni tih hi tukinah hian he thu lo ngaithlatute pawn in lo chian thar ve ka duh khawp mai a, entirna tha deuh pakhatah chuan social media atang bawk hian entirna pe leh ta ila. Social media hi amah awm tawp hian sual a ni miah lo a, amaherawh chu tunlai khawvela Setana hma ralthuam lian ber pakhata chu social media hi a tih theihna rinawm a, chu mi avang tak chuan he project pawh hi rilru a lo piang chhuak a nia, engvangin nge Setana hian social media hian a neih vek bik ang tihna rilru vanga he project pawh hi rawn kalpui cho mahni insit chung chungin tih loh chuan. Tunge ti tur awm chuang ang tihna rilru lo piang te. Tin, mi in ngaithla lo pawh ni se engtik nia maw a sawitu nge hi ka boral hnuah pawh ni rawh se. Pathian thu chu thunung a nih avangin mi in a mamawhtu takin a la ngaihthlak fuh chuan chumi hunah chuan a la hlawk dawn tho tho tihna rilru nen he project pawh i rawn kalpui rawih ka nei a. Eh, khalai kha kan zep tel zeuh duh a. Han chhut ila Facebook atang ringawt pawn i chhut ang u. Kan news feed ah khan en ila. Pathian thu mi in a lo post a emaw, mi thusawi a lo share a emaw i news feed ah khan i hmuh thin ang. I kohhran upa te in pastor ten an rawn an rawn hriatpui lo che nangmah kha lo inzawt rawh. Ngun thluk taka han chhiar thlak emaw han ngeih thlak emaw ai chuan i tuai liam puat kha a tam zawk ka ring. Chutih lai chuan eng emaw thu midang kahna thu emaw midang sawichhiatna thu emaw. Mi hmingchhia leh hminghliau palh an lo awm a, khami chungchang kha diriam deuh hlekin post a la awm phei chuan a nak a chhuntu nih loh hlau ni awm fahran maiin a phusa berah kan chang thin. Hengte hi ka ngaihtuah thin a, keini chuan sual niah pawh kan ngaih liam loh avanga Pathian thu tak aia khang thil te social media hian kan buaipui tam zawk zel a ni, tu mai pawh inchhut ta ila khang te kha sual ah pawh kan ngai tawh lem lo a ni tun hunah hian. Pathian leh a thu thianghlim ngaihsak aia thil dang ngaihsakna zawk hrim hrim kha sual a ni sa tawh. Chu mai a la ni lo va, khami kan lo tih thanna kha ngaiah min neih tir a, kan hmuh fo leh kan hriat fo te chu ngaiah kan lo nei a, ngaia kan neih tawh thil chu thil pawiah kan ruat lo thuai a. Chutiang chuan Setana hian fing tak maiin kan ringtu nun kawng hi hmanhmawh map si lo hian min vuak chhiat sak hi lo tum nasa em em mai tih tunlai ka rilru awm lian em em mai chu a ni a. A hmain kan sawi tawh thin, HIV laka invenna tha ber chu Bible hi a ni. Condom te, hriau thianghlim tih te, chung zawng zawng ai pawha HIV laka min veng theitu ber chu Bible hi tih thu thusawi hmasa lamah kan lo zep tawh. Tun hunah pawhin ka sawi duh chu hauh mai mai a kan ngaih thil te hi a hauh loh zia hrefiah thiam tur chuan Bible bawk hi a lo pawimawh. Bible hi kan chhiar tam tawk loh vang te, tette atanga kan tu kan fate hi Bible thu kan lo fah tam tawk loh avang te hian thlema kan awm hunah, harsatna kan tawh hunah khan kan mamawh hunah taka a chhanna kan dawn tur Bible thu kha kan lo hre tlem lutuk a. Chuvang chuan ho mai maia kan ngaih thilah hian kan awk leh nawlh nawlh a, a tu mai te pawh kan ni a. Indem tur chuang bik pawh kan awm lo. Chuvang chuan tun hunah hian hauh mai maia kan ngaih thil te a hauh loh zia hre chiang tur hian Bible hi bel tam ila. A ni lo lama an peng ta vek a, a tih te zinga kan tel lohna turin hawh u. Bible hi tun aia nasa lehzual zawk hian i bel ila i chiang ang u. Bible thu hi. A hran pain a vawng thei bik te chuan awm a na zawngin kan vawng thei lem lo a ni. Chumi bung chu mi changah rawn ti chat chat thei turin khatiang chu Pathianin talent a pek bik te an awm. Kan nunah hian hlawkna awm nghal khelh vek kher lem lo a ni. Amaherawh chu mak deuh mai chu Pathian thu chu thunung a nih zia chu kan mamawh hunah chat hian, kan mamawh hunah tak hian, kan mamawh hunah chat chat hian, Kan thu hriat tawh sa te kha kan thinlungah a rawn ri thar leh thin a. Chulaiah chuan thlemna hneh tur te, kawng dik leh kawng dik lo thliar thiam tur ten finna leh huaisenna, chakna te kan neih phah thin a ni. Chuvangin, nangmah kha lo inchhut la ho mai mai a, i ngaih thil te khan a ni lo lamah peng turin a lo hruai thin che em? Tuna i hmu tanna hrang hrang, i sal tanna hrang hrang te kha lo chhut teh. A tam zawk mah kha ho mai mai a i lo ngaih thin te avanga bul intan a ni em tih kha lo inchhut teh. Ho mai mai a kan ngaih thil te hi Pathian ngaihah a lo ho mai mai thin si lo va. Kan han harh chhuah meuh chuan sual kha fing takin a rawn thawk a. Ama lama hawi kir leh aia sual kawng thuk zawk a tlan luhna tura min hnuk luttu a lo ni fo thin a ni. A ni lo lama kan penna kawng hi a bul tanna chu ho te a ni. Amaherawh chu chung ho te te chuan ho lo zawkah mi a hnim lut a hnim phum a, harsatna, manganna mi hnuk lut a, sal tanna min hruai lut thin a ni. Chuvangin, haw u, a ni lo lama kan pen ve lohna turin tawngtai leh Bible chhiar hi i uar zel ila. Setana pumna thang he ho mai maia kan ngaih thil te hauh loh zia hi hrethiam turin Lalpana thu kan sawi te kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.